Chi bai ule voina kan thlir ho tur chu South Korean melodrama action le romance ni telbok Descendant of the Sun ani a like le subscribe ba khan tan melo lak pui le thop don nia atira chuan rorel na do kana sipailal chin ho chuan thu an rel meka chu an thu rel chu South Korea Special Force 10 an thian sipai dangte North Korea hovina an hren chu an chan chua dan tur chungchang ani thu nei tu te chuan huai sen taka be mai andu anga an ti hnuwa South lam chuan hne na changin an sipai te po chua zalen anni Mission Anjava Captain Sijin le a thian pa Sergeant Sioda Young te chuanin ni khat chol an la a khopuya kalin Sijin te thian dun chuan hun him om tak man antum masela rugru antong tatlat rugru tan bautum andan hnuwa Sijin te chuan an thil rutu mase hliam nei mek chu damdoi in lam an panpuya ni masela an thil hriat lo ero rugru khan da yong a phone alo lak sak le man ram ti hi ani damdoi in atang chuan rugru kha tlan bau atuma mase nar sau chuan in en kol naman po pelova chua an lo rem ti ozong lo mai rugru chuan poisa anei lo ani che kang ani chuan ahma a dayong a phone alo phoisa kha a om man aya chuanin apeta a tlan bau atum leta lelama Sijin chuan dayong a phone chu alo kol ve renga mase a kol lo chang tu an han mu chu an rin lo lam dai ani dayong a phone chu Dr. Mel Thatak moyon chuan alo changa phone a chuan Sijin a call chu Big Boss ti in alo lang bok moyon chuan Sijin chu rugrupa boss kha ni in angaya anin hriat thiam lo ton na chu hlim lo mel puchunga medical lieutenant Mi Yongju local chuan ati zual sot ati thei Mi Yongju chuan dayong a chu ana hle ni in angaya mase moyon chuan thil om dan lo soifia thuain chu phone nei tu chu an damdoi ina chuan an enkol thu in alo changa anhuwa dayong chuan abial nu hlui lieutenant Mi Yongju chu ahmu a Mi Yong chuan anin kar chu siam that le adu a mase a olsam lo khop mai a chan chu an buaina lo nei to te a rit thamin a nok to si a chuti lai mek chuan Sijin chuan misual ani lo thu chu moyon hril tumin alo buai ve meka atopa chuan anin hrethiam ve ta moyon chuan diklo taka alo ngai awangin Sijin chu ngai dam a handila Sijin chuan a ngai dam na a pom theinan a hliam a enkol tir zai mai pem thar dam doite anin hnoi hnuwa moyon chuan a hliam chu anin khorna cholbuk lama silfai turin Sijin chu a ronta a amai ro chu Sijin chuan tifai turin ni tin damdoi ina kalokal thinang a chan chu kan chol hmuna nang anga Dr. Mel Tha anom velova ti in a chang ta khau mai moyon chu anui suka alandana chuan chu mi pahni te chu chumini a thil thleng atang chuan anin du ton ti a hriat ta viau moyon le Sijin te chu in date tur ani a mase Sijin chuan Afghanistan lama duty tura kauna adon awangin anin date na masaber chu afu viau lo Sijin chuan hrathiam ri turin a hrila nidanga in date mai turin atiam bok Afghanistan a Sijin le asipai puite chu suamang haula katanga United Nation mi le sa chanchuak turin an kala lelama moyon ni lung chu alo leng hle a ani chuan x-ray thalak pakhat hi lo enin chu amingai em Sijin na thalak anei om chun ani anna atanga chol anei lain moyon chu an building atang chuanin achuaka mase chutia a hansi marvel laya Sijin ahmu thu chuan ati phudeu zok thei nitlak to hnuwa an thuam hno te chu thlakin ahma a an lo thul tak anin dei na kha chunzom turin lem chan chuana lama chuanin an kal leta a dan naranin in ngai zong te pahni chu an him kher mai mase Sijin chuan a hnial rol lo duty tura kauna adong le tamol mol mai moyon lung chu ani vak lo na a mase a hriat thiam ri mai angai ani reivak lova moyon chuan damdoi in lam atangin kol adonga buaina dang atum hina ta na tingui rui theitu atong le ta
ma se ani chuan do thei takin apom vek tho Alpha team chu Sijin le Dayong te kai hruaina hnuaia a oma anni ho chu hlotling takin an mission atang chuanin an lo ho Lomanatan Lieutenant General chuan anni ho chu thlariat chhung hadamna hun ape a amairo chu hei hi chol nilovin sipainaran angin hundanga an omri don ti na ani Vandoi thlak takin an omna tur chu South Korea tang chuan a hla Sijin chu moyon muturin akala ani chuan adin mun chu hrilhria in ngai dam a handil masate te a chuta akal bori tur thule a hmun le a chan anin kai hruaina dana wanga a soi theilo thu chu a han hril le ta a moyon chuan a hna awangin mi pui himna nasatakin aveng thei ti a hria ma se apom thiam thei tlat lo a chan chu akal na tur le akal chan tur po a hrasi lova engpo chu ni se Sijin chu athat abeseya amang tha ve maya hun arala Alpha team chu uruktia ansuya chuan ron thlakin posa ral khen ven bak chu ti tur nawak anei tari lo abak chu report sia le training ani to mai chuti hlan chuan Korea a miyong ju chuan apa Lieutenant General chu Huaisen takin alo hniala ani chuan Dayong muturin uruk zom alo ngiat hi alo ni nima sela apa chuan Dayong chu adu lova anin zom na po chu reng le ni na awangin arem tilo ani chuan general ni thei tur Sijin chu adu pui ma zok ani sin tota Sijin chuan moyon alo ngak meka lu phal lo na hmuna moyon chu no pangte ei tur kengin alo lut ani moyon akal lai chuan thil engemaw arab ta hlo mai Sijin chuan do thrilin rapua bom a hanti a ma se ani teu silo moyon lau thong ve to laklo chuan anui zat thlakin a hrelova thinrim tunin akal taw ta ngong mai Sijin chu in thiam lovin moyon ni hna chuan bom manga fiam thu a tho awang khanin ngai dam adila moyon le Sijin ta chu khopui lama thil tul dang ti turin an kala an ho nuwa Sijin chuan moyon chu thil siam moina mu turin a hruai chuaka Sijin chuan tuipui kam trialung chu moyon hna ape a ani chuan akol reng ani chuan chulai hmuna chuanin tu emo a let le thei ani ti in a han trila moyon chuan a thu soi chu a oi lo trialung chu Sijin a hna chuan peletin ama chu Korea a leta a hnangai Dr. Boy tak chu a thok le don ani a hanti a Sijin chu angwai tarui mai zana sipai le doctor ta chuanin mission poimo tak sarkar lam atangin andonga chu mi poimo tak mai pakhat enkol ngai ani andam lo enkol ngai chu arab lal ani a ahmel ma tam tak ten ani chu an ve reng damlo record a han ena moyan chuan akal mang aman hal mai ama hriat na manga damlo natna a han endik nuwa moyan chuan atlai ma a operation ti turin thuthluk na asiama masela damlo veng tu chuanin alorem tilova a chan chu a personal doctor an ma baka operation anti nuwa a thile si chuan moyan chu mo phurtu ani don ani rampani political inkara mo puni a innam hnoi chu adu lova chuta veng tu te chu silain anin tin ta thap mai Sijin an damlo chu I chan thei angem tia moyon a han so chuan o ti in alo changa chuta Sijin le a team te chuan damlo enkol ani laya sarkar thil ti lak atanga doctor ven him chu an tumta Korea a Lieutenant General chu alo hlau thong khop mai operation nei so a Arabian doctor chu alo thleng ve ta a ani chuan engkim a tha ti a fia bok sarkar thupek azom lo awangin Sijin chu hrem tur ani a Dayong chuan hre tak chungin ani chu inventory pindana chuanin awakhunga Dayong chuan Sijin na hna tunang huna moyon ama chowa akalsan awangin ngaidam adila ani chu general thupek angin afanu a hlat theinan Korea a kir turati ani reivak lo nuwa moyon chu in thiam lo tak chungin Sijin mu tumin alo kala chuta alam atang tlat don ani ti in Sijin chu a han thrila Sijin chuan fiam thu in putar no pangle mei che chelo tak tran pui chu nom ati thu a han thril ve a
zinga damlo chu alo hara an ram lama hruai ni in ram pahnih te chuan thil thleng chu thei nghil an rota si jin po chua ani vele to a ma se hremna chu ala tok reng thlathum chung a hlo ti kiam sak ani a akai sana tur hun po sut sak ani thona tum huna da yang chuan uruk lo zom tur abial nu hlui mi yong chu chu a mu a thlen vela akal chan ber da yong chu akal bodon ani ti a han hriat chuan mi yong chu a trap topa da yong chuan ku a han hnem bak lo chu ti theidang vak ani lo mo yon le si jin te chuan lal an va mu a an thil ti ro pui tak awangin lal chuan lom thu a hril nge nge ani chuan lomana tan buaina an nei huna an hman tur golden ticket hi a pe a si jin chuan kar ho nan ticket chu a manga anin khorna hmuna akir le ma nge ya mo yon in date puina na ati ani atuka athil ti swala wangkhan si jin chu disciplinary code a machon angaya mo yon lo langin commander hna chuan thil thleng chu ama thiam lo tia soin mo phurna lak alo dil ve bok si jin chuan mo yon a hmu in pona akai choka ti chuan ani chuan athil ti swala wangkhan a chan tok a hmu a sipai za om tak angin chu chu a phu bok ani ti in a han rila mo yon chuan athil ti awangkhan ngai dam dilin mit tuinen ani chu akal santa ani zana mo yon chu si jin muturin akala ani chuan athil ti awangkhan ngai dam adil si jin chuan thilkal to ni ro se ti in fiam thu a han tho zui zata chumi zan bok chuan si jin chuan mo yon hna an movie en chungchang chu azota mo yon chuan ala en ngai lo thu soin a en masak ber chu ama si jin na an en dun chau chu ani a han ti a thu soi chuan a hne view ani ang si jin chuan tongkam ni lovin a changa